clear tu te chipai vek ule hei tun tum chu kar thar chipai in buk nan te poniang chu makle dang dai hun kha kan mangle lok dona tun tum makle dang dai huna kan ngai thlak tur hi kho ming le veng ming an mani ming thlenga soilan kher ani don lova amaro chu kan thungai thlak tur te hi ataka thleng ngei zel common lo tak tak te an ni lom ti min lo hriat sak ula hetiang thil thleng makle dang dai bik hi rem chan dana zirin ron ti zel kan tum dona kin hei phone number te kan ron da a hetianga hian induni chuan mi thil ton common lo deuh deuh ang chi kha adu kha chuan he number kan ron tar lana hian aron thon the ani ti kha clear tu lenga thatu te min lo hriat sakanga tin hetiang thil hi ngai thlak tur ala om zen zen lawa comment lama te po khan a then chuan ho kan ti mai thia then chuan a thapian mai te po kan ti mai thia du le khang te kha du le comment lama te iran sei zom don nia imponi se dun tum makle dang dai huna chuan ma sabiratan dorok chatla hi in ngai thla phot te ang thingtlang kho pakhata cheng kan nia kan khuwa hian in soi theina lam ni lo sila pathian zara a khosa thei pol chu kan ni veang e chop dor le dam doi dor kan nei kopa tum khat chu kan kho tei rol pakhat mani to ka in la boy ve tak mai ri tur du em mai hian zanlaya kan dor alo rok chuni in a fim khur thiam boka eng thom ma chumi zan chuan kan hrelo hrim hrimani ani tlei rol ata chu adam doi chak to nen arop lutuk nge ni don ni kan dora alut chu adu ang tela in amuna ai chil piep piep mai ani oma du to ka e turle in turle lem tur tanana na chu atak sa in a zolo ani nge yang dor rocket lo chuan dor chunga chuan alo chat thla chu ni in atu khu alo wara dor banglo chilai mu tura ta ka chuan dor rok an nge ani ti a chianga man mo se ta dor kan han hong chu rin lo lutuk tak mai in dor rok tu pa chu dor chunga chuan adam doi ei bang tinen lo in chop rupin alo chat thlareng maya alo lamutui ngang mai jing daruk vel ani to ome kai thokan han tumpo chuan a har theimi lo lengala dor rocket lo chuan zon boi ngai lova dor chunga alo chat thla chu a hadam thlak ang reng viawani sikul rok common lo tuna kan soile tur hi ataka thleng nge ania mingle veng ro kan thuple don ani tum khat chu kan kho high school a hian kan veng tleirol pakhat hian sunday in khom re thep thup line school office alo rok chuni in naupang fine vele poisa tlema zong chun chu alo la zo vek maya sunday ani bok nen engma hriat ni hek lo le atuk thotan ni sikul kan han kal chu office chu rok tu an omani ti kan hreta a tu ti nge tunge rok tu ti ero chui thiam harin rin thiam har hle maya school omnalama omlo sikul omnalama omho chu sunday in khom lai vela helam local tu emo sikul omnalama omho chu sunday in khom lai vela helam local tu emotal in huem ti in kan han zot kwala amaro chu tuma rengin engma anlo hriat big view lo awangin han chui kwal vel a boi thlak ang reng hlea tu emo han dop ngot khan alo ni le silo chuan ti in kan team ve deuh thawa office a chuan zirtir tu te chu thu khomin ro kan rela chutia kan boi deuh nak nak lai chuan kan teacher pakhat chuan poimo engemo ti tuma sikul digital camera a han khoi kwal vel chu rin lo tak mai in thil dang lam tak amuta lo maya office rok te pa chuan office a digital camera thlak na kan da chu alo khoi ni ngei turani alo in selfie chiam hi alo nia a delete le thiam tak si lo awangin office rok te pa thlak chu alo lang ko maya van nei thlak takin ol sam deuin kan man chua pha ta ani society dor rok tum khat chu kan kho chunga dor lian ber pakhat society dor chu kan veng tlangwal rui thei thil du ve tak mai hian zanlaya rok alo tum ve nge ani ome society omna hi kan kho chunga chuan tlema mun wal aule mun lun lai deu ania amaro chu achua te hi thingphek alani awangin han rok vel dompon thil har salutuk tur chu ani lem lawa tum khat chu kan khotlang wal pakhat hian
zan laia society dor churok alo tum ni ngei turani van nei thlak takin ari le thom te chu thenom khoveng ten an the em lova mi in hnuai tangalut phein society hnuai chuan akal pheita a thingphek chuat kar kauna tur thir tiang kom chu akeng tela phim khur tak man chu lau tak chuan thom dim zetin ati tur chu ati chho tan ta a society chuat chu aman roken chuan akar kauta a chuta tanga lu chho tum chu ani ome ama ro chu phim khur veu ma se a phim khur tok lo ani nge yang nge avan doi ve shim don ni a chuat kar kaw atang chuan dor chunga chuan noilama tang chuan lu chho atum ta a chuat kar kaw sa akam na chu alo der thong deuh ani nge yang chutia dor chunga alu chhona lama chuan a chuat kar kaw kam na chu ron pial thutin adak chuak chhota mo tia a chuat kar kaw chuan a ngonga tak mai a chil tatlat maya che chui zel dan a om tak silawa chuan atang ta der maya dorok tura kale ti lo chuan zan khuwa chuan chuatin a ngong chil chuan atang ta reng maya arei du ngat viawin arin om atu khuwa lo vara society dor ngak tuin dor aron hong che chu rin lo deuh main dor chunga chuan dorok tu palu chu a muthut maya a phuzok nge ani ome thilom zia a han en chian chuan dorok tum ani ti a hringala khotlang ho tu te kovin dorok tum tupa chu an chan chuak ta zoka an man zui ngalani dorok tume ti lo chuan awan duai ber ome a ngong po alo duk man chur renga he thil hi ataka thleng nge ania thil common lo tak ani ome chung ko cholui kil thel tum khat chu tlai lam kan cho ei tur kan kil ve thap to a nu ber chuan ei rong a bol zo fel vek to a ngai ani che kang chu cho kan han ei dona cho me kan suak fel ta mo tia cho an han khor dona le kan cho ei tur chu chum alo la ni ho lo maya a ngai in kukar chunga alo la in chi chu ni in nu berin ge sa onemo a in ti chu alo on thei ngil peka ril tram tlang e ti lo chuan cho chu kan ei thila kan kil vek to nuwa cho kan han chum thale chu anui zat thlak du khop mai ole khang ho te kha atak nge thil thleng common lo tak tak te ania ngai thla tu te pon a common lo in ti viawarin oma makle dang dai tak tak he tiang thil thleng ang chi kan hriat chuan kan sei tong khan hei phone number kan ron tar lana hian khonga in min au thon ve zel don nia poni se tun tumatan chuan khati zong kha ni le phot sila atul dana zirin kan ngai thla chho zel don nia